Engmoi soi CEO Kezeng Enkol Turin chia hlo na chu iwa thoka ngamo o kanute graduate lautan te chuan na van em hi thlatin cheng noi ni ba ka insurance po atela lom kar to play holiday ya po ka chol thei don boka ka van nei zok mo ta sin ma se songa khan accident ato hnuwa arirulam a khoitela niang a khirkhia pin aswal lutuk anti kha chutia gebile anute khola animbiak mol lai chuan in hau thoma sheta mi padang khum trom puin video te ilola posuya ka unaw pa thinlung itina sin zana chang isha silo mak chuan alo ti chiama man tlak lo khatyang mi pa kha tu in nge nei du se iti reng renga min du bok sia chendan tur ka ngai to ve mai anga ye lom dongi chuan alo ti zana chan tur le poiti hmel po chu pu ei lo a hmel tha te reng nen anun rong hle mai kebi chuan alo ti sapa an thil soite chu sunga po chuan lo sheve vekin chuti khopa in chendu te chu in hual na kha ti to pila ni mai alum alo ti ve ta phong mai khai o zau sheng an avan ang veli ti in gebi chuan songa chu mel tha ati song tak mai alo ni tlata podigar te chu kovin dongi chu an zon chwa tir ngal bok lung oilo zetin arak chuak na sarong rong he ladewa chuan an ba pai chuak von mai kongpui thleng ro kham pai ula a thaturanya mule gebi chuan alo ti ve sup tunge om ti in songa chuan alo auta hello Mr. Song inom pui thar tur kania nui tha chung hian awati lut ngal chutiang kamamo lo alo ti muk ma se mak chuan lo be vatin gebi moi ni ka unaw pa kha chu ngai thutak du su ma se neni ni chu idu tak takang mo ti in alo zot non le boina omlo engna po ka thok thei massage po ka thiam lutuk dor po kan hong nge sin gebi chuan alo ti zung zunga mak po chu alo phur khop mai ompui ho tu ber pewangi chuan gebi chu arum tura chuan ashwaya alo lianin amoi hle avan 5mm kanin ai po in alian zo kani hi ati chul mai solaya son Mr. Songa rumo oma ama mo huna che chuan iwakal va thin don ya ti in piwangi chuan ashil chulai hmuna chuan ompui dang te ang bokin reitak aum pe aring lo burani mak po chuan a utne na chuan gebi chu an mamu em awangin an ina chuan omtir ve phot mai tur chuan alo ngen ve mola ama du thu ngein ala chhuak vat mayang ti zongin alo chang chhun lama chuan mak chu office a kal le a songa ke chu mali sak tur chuan gebi chu cha ke nge muntina chuan songa chu gebi chuan azong kwal ta chiama a humai lo in la chu alian ro pui si chuta CCTV chang chuan alo en ring ani ti chu a hrethiam ta ranglu tukin songa omna room lam chu han thleng chau ngal ani po chu alo in ring man lo massage a hune ti le norson chu ral ngal songa chuan a wheelchair chu a norson theimya lova a battery alo phoi sak man dai mai chu lo li in a thinarim zual hle a wheelchair ke mang chuan in norson atum le a break chu alo ra be sakle chat box si criminal law article 232 a chuan chutyang chuan in ziaka ti in a soi zwa mai gebila chuan alo hlau der mai si lova a ke chu an en sak phota engma na le thak po alo shemya lo chu lo ni in a me vak po chuan engtin ma chuan a omlo anwam dai zo kang chu na po engma isha theidon si lova gebi chuan atitari ngota na shat lo chu nuama se kezeng ni ero chu anwam be kha ulo wasin songa chuan alo ti chwai rai iladam tala lom le be se na ila nei thei ti na ni chu gebi chuan alo ti le a an chetla vel chu CCTV atangin na ma ka chuan a office a alo thlir ve a tap ta zoi mai tun tum chu ompui an nei fu don ria wa sha in alom tak zetani a utne na chuan chanchin te ngai veni na va khola ma se ni chuan alo chang thadu lem lo gebi ero lom thu sui na noi khat a thon ngala lom tak ani an dor thlathum hu chwa dai ani tlat
anu te chu ava hrilh ve le vata alaka an fel thu te a sawi bawk mak chuan eitur kha lo eitir thala bonus ka pili dawn chin ya alo la ti zui alo huphur lo khawp mai eitur a siam te chu a han chhawp chhuaka a enga ma chu songa chuan alo ei du der lo ka ei ngai lo ka ngai na lova ati fai vek siam ma har sat nen I du lo le keiman ka ei vek anga ni mai lo ti in gebi chuan a ei ta tuam tuama ma ka po lo ho in hiu in a ei du si lova lo ei ve mai ro ti in alo som vata dul hmul khat phwar chuan an ei du na an ei zo ta vek mai mak chuan a u ei du zawng te chu a hrilpa mol mol boka thil ei tha sela adam chak sot po an be se ani zinga po karil cham lo ti in ai siam te chu ei du lo le a tong kam bung hut huta abia ko in gebi chu angai renga phur de win engkim chu ati theizel box si a thin rim ve ngai lo in muni le ti in songa po chuan a thlir vung vung to mai ani a thil chhup chu a ei chak renga ma se ka du lo alo ti ve lak lo to box si ma ka lo ho chuan a u in a ei du le lo te sha chuan ei tur te chu ei ve ngal ta tuam tuama tui alo ti le pe khop mai songa po chuan aruk tak chuan ei tur te chu alo uiril ru ve hle amel ru ru to a akwala ani ruk ruk box si ma kan lo pek ve atumi ro chuan ke ei pe lo ti in arum lam chu apan san le da ya a u in chu ai du dan tur chuan ngai twa dun ta a real jam deuh chuan gebi chuan a shek tawang wanga in level te chu ti fai in a in la buai hle ma se karila cham ei tur ka du ati du chuang mi alova ala lipo fo te chu ava fo tir ve ani po chuan alo hmom ve maya a ke bok chu in masa sakle in songa po atong du to hle ano pan laia anu le pa ten kendi ei an phal lo thin lai te chu a soi chhuaka ma se chu thil chu kum soma upa lai lo ni to in alo expire date to a ma ka lollipop da that alo ni gebi chuan a pai rang kher mai zana chuan songa chuan real jam de win fridge chu ava hunga ei tur ava zong kwal du du rice pack khat lo om le ti lum ngai ti in zia khi ava da fu lol mai anui cha to phur lo za chuan an ei china ma se rin ai de chuan ei tui ta phial si a ei 5 vek ral khata changin gebi in mi wur vurin alo la en thlak ru zui atu ka chang chuan ai du zong te chu fish banga chuan sia kin alo tar vel ol sam deu chuan gebi po chuan ava siam sak zung zunga a siam thiam em awang chuan chu ina chen tir ve reng po chu poi ativak to lova a thoveng lutuk te po chuan anui ati za deu thal sel ma se be se hau lo in leng zia chenga an nei te tlat maya songa chan chatak ni in ain sui hle nge atong kam vela chuan songa chu angei vak lo ti chu a sha thei thunga a chapo mailbox si gebi chuan angei zong tak chu ani ngal bur boka khon thluk tup mai te chu chak hel zo a mel en chuan fel mel takani a atong kamero chuan chem te syam tak apai ani khamole ati hial angai a chhachia lova an tong ngai thlak ruk phet chowatum chuta ma kan alo khol ve chia bok nen songa study room lampan chuan atlan thangal zoom meeting an lo nei meka zia chenga chuan in huang hian songa hi chanjing group en call thei alani lova ake pahnih hi azinga mi hmua po zuam om tak ani ngal rungot mai ani alo ti deuh kher chhuak ro ka ti kha songa na ti po in itana thatur zo ka lom ka soi ala te chala gebi thin rim chuan zia chenga chu atlo thlutop songa kut chu ava chil ngal bok he nang ompui mai mai khan kutte min thak ngama mo zia chenga na lo ti chuan mishing ve thawalom kan ni ti in gebi chuan bodyguard pali lai mai chu a ko thata zia chenga chu adu lo chung chu an zon chhuak luita a inu nen min ti thin rim khop mai yom dan hi kan du lawanya apa ina lo ti chuan computer chu a hnek thlapopa room po chu lo nok noi bok songa chu alung oi lo ti a shat le a
gebi po chu aban le ta thut mai I hloba ka zang na dumna kampe ang che in hi chwa san wat ro ati chuan zia chinga wang kha em ni ti in gebi chuan a sot let ama achan wang khan thil ti diklo nein a in shelo zia chinga kha chan thalo takani ti te chu a shil shep buka ma se sunga chuan chuak tur chuan alo shil zel hetiang mai hian beidong su nang aya din hun chhezok tam takan omasin tho tumla beve te che nu le pa nei lo poisa le chian na in po nei lo dam lo datna khuma mu enkol tu po nei lo te batam tak nei chunga fa te enkol ngai bok si te nang chu an ni lak chuan ilawan nei lutuk I tho theilo po in I kal theilo po in I kut kha mang mai te che I khlak po ala thave kani lom ni tuma in mu sit tirbik su ti in gebi chuan an khumpa chuan azil ta phiar maya I du tok to em tia songa na lo zo chuan du to ke kabang hal boke ti in gebi chuan akut sung lai chu an mu deuh kher buka ma ka lo ho nen chuan anin to songa na ban thu chu lo shila enga ma ngai du su zia chenga ne na anin hawwanga ni kha alo ti zung engma lo soi ve su songa chuan alo ti win thak gebi chu kalatum ma ka na lo dang zel si alo cha khum thul min kalsan chuan ka khu phian khoilam ni a hoile ta kang ei tur tui tak min siam sak tu yom to don lovasin ka u naw pa chu khirviau ma se I puina tel lo chuan kan dam zo lowang alo ti vaka ngen takte chuan alo ngen chuta sunga po chu in ngai to har ta dewin au naw pa in a hmangaya adwa thin zia te a hre chuak thar le wara ama ringon boy puya in hmangai theini in ain shebik lo gebi hne na po ma ka ngen na awang chuan ngai dam de chu an dil ve supa ma se ani ero chu a thin rim twang laklo million khat poisa a thon taringota chuta zet chuan gebi po chu alung oile ngal vek akha to ka thon zel ala tiam zui phei chu ain huam thuk sot le to khop mai ka thin rim ve zwai ani kha tuna chuan in du zong tak siam turin chaukalam chu kan pan le phut mai ange o ti in atlan koi le zor to anaw chuan an company enkol chhun zom to turin a u chu anor ta a anu le pa le board member te po alaka chuan an thla amwang lo ti a hriat awang le engkim angai tuan a senga puitu ani tho bok si awang chuan in ring tok taka ani na ngai lwa le tur chuan adu pui hle shwai tu ni reng te chu ama chuan a zo lovin aning hle to zoka atuin zong po ani lo shim chuti lain gebi fian pui ni lo tlan let le a mi pakhat mo haya in ti alo kal le to thuaron shila amang an hmel hle ma se chupa chu songa doctor ama enkol tu bik alo ni a gebi la chuan boina asiam le hlavin chem nen chuan alo tin de urun reng boka Mr. Dewem ni enga tinge min enkur ringa doctor chuan alo ti hial songa chuan gebi in enkol thin dan makle mi za thlak deuh te chu alo shil ve thunga zeng ang po in min enkol ngai lo mishing pa ngai angin min enkol top mai ani ati chuan an vai chuan an nui hodar dar maktak main ake po chuan thatlam alo pan chakhle boka lakina chuan ala kal le thei po an be sei hle kha accident an to chan po kha miswal tu te emo inrol wang ni in tu ti nge engwang nge ti ero chu an la she chuak theilo gebi chuan songa ti hlim dan tur chu angai twa chara amusement park a te ashwai ka remote mai no pang tam tak lo omin an in fiama an lui chung zinga no pang pakhat chuan a ice cream ken lai chu songa mala chuan alo ti tlapala a wilu tuk chu a chap siam ringot anu chuan alo shwai son wata na thokte puina nen anin nor kwal vela a topa chuan anin zil le nge thin no pang hola chuan a wheelchair a thutve chakin an lo dil lui le ngala chu chuan mi in an nui zata an hmuhiam thlat anga angai na thinlung te chu a thak tir ve chanta a in ring tok na te po anei ve le chanta deuh sakor kwal theya te chuan
Gebi nen chuan an chuang duna an ti pa boka nuam an ti in an nui deuh reng mai gebi chuan huana te hruaiin pangpar leh thlai te a phun puia ama chuan phun ve theilo ma se ama mo te chu alo ken tir ve thunga phun dawi meh lovin sunga pawh chuan alo thut pui ve char char tho an han in chhai fiam le ri thin an inkar pawh chuan thatlam a pan tawh viau niin a lang chutia hlim taka an infiam lai chuan rua alo sur ta thut mai gebi chuan sunga chu inchhungah nawr luh vata tuma chek alo la tla zui a hlau lutuk chuan sunga mala thut pa in a kwa bet ta reng mai a an hu tam hma chuan inchhung lamah chuan an inkhal lut zui ta ni sunga chu a nuia za deuha gebi erawh chu a zakang reng hle i hu hluam sia in thlak vat vat rawh i hriselna na pan bawk si i damlo pala nge tih chuan a chinang maka awm loh hi ka in thlak thei lovang alo ti nuah nuah i khua sik pha nia aw tiin gebi pawh chu zan alo nih meu chuan a au ring tawh hle ruahlah chu a sur reng bawk si nen doctor chu an han khawla alo zin daih bawk si.